Kum 2022 nge hnih khat ni ta ang le? Saruak a live youtuber na kan buaipui chiam na chhan kha. Zep thu awm lo a, kei chu ka zep lem lo a, youtuber chuan in tihchhuah duh tur kan duh ni. Eng emaw maw boruak hi han alh hluai se hik mi in tibuai se chu kan ti lo nangin eng emaw boruak hi awm se ah chu chuan content min rawn pe deuh nga tih te hi chu tute pawn ah chutiang zawng kan ni lo pawh ti ila kan Hna ni vangin kan thil tih thin a nih vangin khatiang lo awm kha chu lawmawm viau a, chuvang chuan saruak life kha rawn lak em em mai a. Tichuanin tutute emaw bank a thleng a, India dan khan a lo phal hauh lo va, public takah chuan kei pawh hi a lang lo tur hi ti lang deuh thuak thuak tak in ta ila police in min man hma viau ang, a chhan chu dan kalh hi awm ve a ni. Chumi ni vang chuanin ka ang chungchang pawh khan han vai a, an han man deuh ta phak phak a. Lak deuh mai Zola nu kan hria a ni pawh ah eng boruak a eng eng emaw tawng chho a ti khanin tun hnu chuan boruak a rawn reh ta dap a, mahse hman zan khan ih mi hi mi hianin min rawn thawn nasa a ni hmeichhe pakhat live lai chuan hei ka hmuh kan hmuh ang hian ka video ah hian tawi tek ka siam a en chu hlawh lutuk lem lova a chhan chu tiang ang hi tlemin a boruak a lo reh leh deuh tawh a mi kan lo fing deuh ta a nih hi tih ngaihdan a awm a amaherawhchu chu fing zo lo pakhat a rawn awm leh ta tlat mai a. Rawn chapo em em mai maw? Chapo em em mai ti mai teh ang nakinah kan chhiar ang a, chu chu a rawn ching leh ta tlat mai a ni. Keimahni na kan va en a ni lo nia, mi hian min thawn a lo va en rawh hei hei hi awm leh tawh a ni. Engati nge chutiang chuan mi na min thawn luai luai hi lo chhuah teh lo chhuah teh min tih thin na chhan kan tih chuanin YouTuber ah chuanin thil a darh zau a tichuanin kha mi hring khanin a thil tih dik loh kha hria se tichuanin thuneitute beng thleng se tih kha an duh thin a nih vangin a ni a. Chuanin keimah Ina ka upload nei chu lo la hmu lo hlauh a, hmel ka ti lang lem lo a, tunge ni tih pawh ka ti lang lem lo a, marawh chu hei a rawn cho chhuak chho viau mai a, khawnge ni a story mi pakhat kha ka ka la lo a ni maw, tu youtube channel in nge mawni a post na kha a rawn tar lang a, chutah chuan lungawi loh deuh khan a rawn ti a, chuan hetah hian a rawn ti hian a rawn ziak a ni, Puipui Zolanu nena kan live tha hle hle lai hmu thei lo va youtube a lo post tir kher in sawi Hei chu a fing leh viau mai. YouTube youtuber ho min rawn youtuber ho in hnenah an va pe a ni tih hi a hrethiam ve tlat. YouTube a lo post tir kher a rawn ti. Kei pawh nia hei tuna ka video siam hi lo en fuh hlauh chuanin i live lai video kha mi min rawn thawn nasa teh mai nia ka rawn en miah lo che i account te i account hei he nu account hi nia va follow rawh va en rawh a ti thin a nia aw a enge niang nakin zelah tih a tum a nia lo va en rawh tih hi mi hianin Tul lo pawi ti mai thei a, mahse mi hianin thil mawi hnai lo leh tih hi chu an lo ti thei vak bik lo aniang. Chuvang chuanin ka hriat phah lutuk a ni. Amah erawh chu a video zawng zawng chu ka dah lang lem chuang lo a. Ah YouTube a lo post tir kher in sawisel in sawisel in sawisel dawn te chuan en loh mai tur alawm tiang a lo in post tir kher a. Kei chu ka hlau lem lo ta nih chu in buh fang khat kha ka chu thlengah in lo dah lo tlat min sawisel thei ni bik lo. YouTuber pawh hi content tur hre lo lutuk mai. Ka duh leh ka hawt anga tah chuan lo buai tawh suak an ti a. Zola nu erawh chu a story Zola nu hi a boruak a neih em avang hianin eng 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 a account kha va follow loh theih lo a. Ani hi chu Zola nu hi chu a him chin hi hre tawh rei avang marawh chu a thian nu hi a zilh lo em ani aw ka ti a. Nge nia nga Zola nu khan a thil tawn kha a la inpawm thei lo te pawh ni maithei a, mahse inpawm ve tawh chuan ka ring a, mahse thian nu hi han hrilh ve tur a nia duhsak deuhin tiang em em hi chu a him chin hi ti ve rawh te pawh tih tur hi nia ka ti a, hei mi hi in sawi peih ve bawk a zanin ah ka live leh ngat ang a rawn ti a vawn dawn khawp mai chuanin hei mi mu mai mai pawh hmu thei lo hlawm lutuk a mu mai mai lo ania a mut mai mai lohna kha a tlip kha min rawn thawn teuh mai a mahse tihchhuah vek kha tul lem lo a chhan chu. Kan tih chhuah khanin phal loh na nana kha chu keimahni pawh kha YouTube kha min hrem thei tho maw chu chu thil kal phung zawk chu a ni a. Hei hi a hming leh hmel ka la tak lan loh nasa in hre thup tho nga a en thin deuh leh min rawn thawn ho phei chuan in hre thup anga hming leh hmel ka la tak lo lan loh na chhan chu khawi lam mi nge ka la hre lova kum tling lo te pawh lo ni thut thei a. Buaithlak entir nan chuan ka account ania ka duh leh an ti an ti lang ngam nen chuan ka post ngam bik lovang tiin post ringawt ta ila kum tling lo te lo ni ta se keimah zawk kha ka buai leh thei tlat mai a ni chuvang chuan it's my life kan ti a ka account ania ka nun ania kan ti thin lai hianin kan awmna hmun hi Mizoram India ram a lo nia India chuan dan ania chumi hnuaiah chuan kan in ah lungrual tein kan awm khawm tel tel leh tlat mai a buaithlak mai a. Inbialnu inbialpa te nena ruk a in lo in video call a in lo in entir a nih te kha chuan kha chu in nun a nia a dik khawp mai a mahse in nunah khan mi nun kha in va chawk buai ta thin a ni pawi deuh chu maw Entirnan in bialpa nena in awm dun, in bialpa nena in inkar chauh vang chuan in pahnih nun a nia, in duh tawkin lo in video call in emaw lo in entir an lo tih pawh ni ula, kha kha chu mihring vek kan nia, a tunlai an ti deuh vek ang. A chhan chu in pahnih chauh inkar a nia, mahse khami lai kha mi hmuh turin va pho lang ta ula, in pahnih nun ni lovin midang nun kha in va chawk tel a nih chu maw? In duh chuan lo en ro ula ni mai lawm tih kha a ni ngat lo a, en lo tura kan duh hi chu tumah en thei lo turin kan siam mai ta, mi en thei tura awm bawk si kha kha pawi thin ta a nih chu. Hei IG ah kan en chuan hetiang lampang hi hei hmeichhe sexy deuh deuh mipa nih chuanin kan en ve tho a ni. A piang thak that lai piang thak that loh pawh ni chuang lo chuan chu kan en en a tumah hetianin thak hluam hluamin kan awm reng bik lo va ama erawh chu hnam dang hi an fing ka tih deuh na dawn chhan chu hnam dang hi chu a lang lo tur hi lang an lan loh tir tluan thei khawp mai Mizo hi chu kan thei rei lo a lang lo tur hi kan ti lang leh thuai thuai zel a kha tak kha dan phal loh tak lo nia a nihna takah chuan sexy deuh deuh a awm pawh kha Mizo phei chu kan sensitive a ih Lo report duh tawk leh khatiang kha chu kan awm mai thei mahse a lang lo tur hup ve hram hram hi chu Jens Hmar hi kan sawi leh tiang he nui ka fak khawp mai. Jens Hmar te mi dang dang ka hriat ve chhun a nih chu mi dang ho chuan hming ka hre vak lo a, a lang lo tur lanna hi a vang khawp mai. Hei leh chen hi lo sexy ve tawh a ka hmu lo pawh a ni maithei a, amaherawh chu dawt a hei hi Jens Hmar a nia tia viral video rawn awm mahse mahni tak tak chuang lo te chu awm tho a. Heng ho te hi in entawn tlak eng nge niang thalai ten entawn an hu ka tih na ni chuang lovin hetiang ti thin ho ho hi chuan entawn ula tha ka ti. A chhan chu a sexy tawk hian an tia a tak tak ah hian ti lang duh ngai mang miah lo ni. An ti lang an tih lan awm pawh ka lo hre lo kei chuan a video viral pawh ka lo hmu lo. Khang kha chu en liam mai mai kha a ngai ve tlat mai ni. An fing tlat. Tin mi dang dang pawn niang a lang lo tur chin tih lan loh dan hian thiam tlat a ni. Chu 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 tun thlenga an la sexy tluan theihna chhan pawh aniang a, amaherawh chu a lang lo tur ti lang khawp khawp a sexy hi chuan sexy rei tak tak thei lo. Zel chhungah an sexy na kha an luhpui zel, a chhan chu dan bawh chhiatna kha a ni deuh tlat mai a. Entir nan uan lutuk te pawh hi a that laiin uang leh lutuk ho hi chu mi nuin ti za tawh thin lo, ben lawlh an hlawh thin an ti ang deuh khan thil hi a nge niang a him chin tawk hi a awm ve a. He nu pawh hi hei zanin ah chuan live a la tum ngat ngat khawp mai a, en dawn lo mai la, a live a nih ngat chuanin kan number nei ho khan hei pu call bawm ve en rawh chuti kha ti a live mek a nia link hei aw kan lo thawk a rawn ti leh luai luai dawn a, kei pawn ka rawn en hmel khan rawn ti leh luai luai dawn chhia chuan chu kha kha nia ama erawh chu in live hrim hrim kha pawhin a awm lo va ih a lang lo tur kha ti lang lo la. Chuan a lang lo tur tih lan in duh chuan a hmu tur a in duh chauh kha a ruk te khan in han in private ta mai ta ula chu pawh chu dan phal em em chu ni lo mai thei amaherawh chu kha kha chu nangmahni nun a ni ve thei tawh mahse a duh a duh apiang atana en theih a in chhawp chhuah chiah khan in dan in a phal lo a ni. Chumi chu i thiannu Zolane khan lo hria se ngati nge maw Zolana Zolanu pawh hi thiante chu duhsak tur a nia a him chin te chu lo hrilh ve thin tur a nia lo hrilh lo tlat mai a pawi hle mai a. Vawi khat chu kan bawn tawh phawt mai. Heng heng thlalak ho te hi chu umm ah tian an dah ve a ni mai a, a lang lo tur hi hei an an kawp a an tam lutuk tiang hi chu maw ngaihkhat ah kan ngai kan en liam vek mai a marawh chu a him chin hi sensor ngai chin engemaw youtube ah te pawh hei heng te pawh youtube ah kan dah lang a engmah pawina awm lo chuan chu youtube danah chu tiangin a pawi em em lo mahse youtube dana pawi chin ah pawh kha dana pawi chin khawp khawp a intih khanin youtube mai ni lovin India danah pawh pawi ta a ni. Chu lai te chuan khaw thiam thin lo va, a duhin lo en lo la ni mai lo tih lam a ni lo a, mi te en theih tur a inchhawp chhuah maw? Membership a ni a maw? Subscriber chauh tan, followers chauh tan a ni a maw? Engtin pawn ti ula midang te en theih tur a pho chhuah hrim hrim a kha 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 a phal phal a ni tlat lo a ni. Phal ni se nang chuanin China ang hmeichhe ho in van nei lutuk dawn asin. Mipa thil en chak a hmeichhia awm nge niang Mi live lai en thup thup hi an tam lo nia, hmeichhe thil en chak chu mipa hi kan en thup thup zel a nia. Dan in phal chuan ang chuanin a huai sen sen a huai huai khan hausa mai dawn a, a huai huai kha followers an ngah mai dawn a, kha kha thil nih phung a ni tlat lo a. Pathian thu lampang phei chuan kan sawi lut thei lo hrim hrim a, a Pathian thu lampang phei chu tawng mawi lo ni lo se lo dah tha ta ila, hemi khawvel nil phung hrim hrimah hianin a duh duhin a en a, duh duh en lova pho chhuah phal vek a nih kha chuan a dik lo hrim hrim ta a ni. Chuvang chuan hei tunge ka khawi lo va, hria pawh ni ila a tul chuang lo va, silai sawi hnu kum te pawh lo la tling lo mai thei a, kum a tlin khanin phal a ni ta e tihna pawh ni chuang lo va, kum tlin leh tlin loh awmzia ka sawina chhan chu kum a lo la tlin loh phei chuan a lo post chhawng ve tu an hmel ti lang tu pawh kha kan buai tel thei tlat a, chuvang chuanin kum te chu tling ve tawh tur a ngai ang a hetiang ti ngam te chu tawng mahse a la no ve khawp mai a. A thiannu hianin lo zilh ve deuh teh se, Zolanu hianin ka video hi lo en chuanin i thiannu kha lo hrilh rawh, a him chin tawk kha lo hrilh la, lo sim tir rawh tih kha chu tul lem lo, sim hi har ve a chhan chu sim ngawt theih pawh a ni lo a, sim lam ni lovin a him chin a him chinna lo inhlim vel kha a tha a ni, chu chu sawi leh sawi hnu kei ai hriat niang nangni chuan experience nasa tawh ang keini te chu tian. Thil viral kan en a news ah e an man leh ta e an zawng mek e a account an zawng mek a hming chu sawi lo la kha tih hun laia hmeichhe pakhat pawh kha an zawng hrep a ni an zawng hrep an zawng hrep han tih la a awmna chu nu hre tho a va man ringawt chuanin a mental lampang kha khawih chhiang tin hlau sia amah kha a in ready hun khan nghak ve phawt a chuan amah lem a inpawm a e ni e a ni mai rawh se tia a inpawm tak hnu khan police ho khan an va la ta niin ka hria chutiang te chu thil awm ve a ni a. Chuvang chuan hetiang hi chu tunlai an vang tawh lutuk asin. Ka nun ania in lo buaina awm lo ka ti leh ngat ang tiang chi hi chu maw. Thiannu tha tak mai experience nei tha tak mai hei a nei a Zolanu. Chuvang chuan ama account a live pawh ni lo Zolanu account a rawn live nghe nghe nia hmanzan a mi mi rawn thawn duai luai kha chu. Chuvang chuan i thiannu kha him chin tawk lo hrilh la a hma lam hunah thil pangai Aaa tunlaiah ka tawng thu huat thu suah khaw lo tak tak mi an hriat si lo a ruk a hlawk pui em em mahse a zel tang lo tawk vela khaw lo thiam an tam tawh ania chuvang chuan kan khaw lo duh nih pawn a zel tang lo tawk hian khaw lo ila a zel tang khawp khawp a tih chu a aa piang hi a zel tang khawp khawp in an che zel a youtuber pawh kan ni tho ania keini te pawh kan ni tho kan at lai chuanin police te hian min min phone a zel te hi kan tang tep un un reng a, mara chu Mizo nih nawmna chu Mizo te hi chu e nih chu ka lo hre lo vang awih teh, min lo hrethiam teuh khawngaih min lo hrethiam teuh kan tih hi chuanin Mizo leh Mizo te hi chu e ni maw a ni e te thinrim viau thin mai la kan inhrethiam zel a, a zial tang khawp khawp te a case nei uai uai khawp khawp a che te hi vanduai te hi chu awm ve thei a, vanduai hi chu awm thei lutuk a, mihring tawn fuh loh te hi awm ve thei a. Mahse hriat reng tih luih sak sak te hi thil tul a ni lem lo a ni. Tih kha ka rawn sawi duh a, keini te pawh kan la tawng ve thei tho, case te pawh kan nei chho ve thei mai thei, zel tang khawp te pawn kan la content kan video content ah kan la awm mai thei a, chungah te chuanin vanduai te hi chu awm thei. Mahse hriat reng kan tih hma pawh hei hi chu zel tan theihna a ni, hei hi chu case neih theihna a ni tih te chiang taka hre chung sia tih luih sak sak a hi chu atna a ni deuh tawh a. Chutiang thleng lo tur chuan ka duhsak khawp mai a, he hmeichhia hi, he nula hi a thiannu Zola nu hi kan hriat lak a nia, ani kal tlang hian ka thusawi hi ka sawi zawh chiah an beng leh lamah chhuak nghal tur mah ni se a zel tang lo tawk, report tawk lo tawk vela lo sexy kha a tha tih kha. Zaninah hei ka live dawn a ti leh nghal a, a live leh ngat phei chuanin a link min rawn thawn leh nuai nuai anga kan en ve leh emaw te kha nia nga. Mahrawh chu en en ngai lo pawh hianin a a hot lai chin maw a mu mai mai lai te hi chu a pawinawm lo nia mu mai mai tawh lo chin lai helai lang chin te hnuai lam lang chin te khang lai video kha an lo screen record a ti khan min rawn thawn leh chu mi pali panga velin min rawn thawn leh thup anga ka ti chhuak tawh ka ti chhuak tawh hi chu ka lo ti leh mai thei a. E ka lo ti chhuak dawn nia kan ti leh mai thei bawk a. Kan channel hi lo chang eng pawh ni se kan channel hi lo chang phawt mai rawh. Hetiang thil hi engvang nge tih chhuah zel ang ngaihna chhan kan tih chuanin kan thalai tleirawl an awm thar zel tur ten hetiang thil tih hi chu a him chiah lo nei tih an hriatna awareness a practical in awareness tha tak a ni. Chu chu a ni. Mite chuanin in theh lar in theh lar an ti mai thei a, theh lar tur. Mi thil tha lo tih hi theh lar zel tur. E lo pawi ni maw tih hi mi hian hre zel rawh se, chu chu a pawimawh a ni.